Chibai vekule voina hian video thar karonda le dona ama ero chu ama sa in keima hi professional kanilawa kathiam wang renga video te po siam kanilawa hi zirlai tam tak tena Mizo chonga material lo lutuk avanga har satna an lo to pal theih te theih ania chungte avang te le katui ve shim wanga video te hi siam kania chu min lo shat saka ka video te hi ngai pawimawh bera in lo neih lo ka du ani tin in comment te kalau chiar thina in hmang tangkai ti te kalau shatin kalom em ani voina kan zirlai en tu chu letter to my daughter ti ni a hemiziak tu chu Jawaharlal Nehru ni Jawaharlal Nehru hi kan shat theu angin India rama zalen na shwai tu zinga mihlun le lar berpol ani a India ram prime minister masaber ani pok ani heng le khathon te hi a fanu Indira Gandhi hena athon ani a heng le khathon azia lai hianin zela atang ani ti chuan a le khathon zong te chu da kho min le khabu letters from a father to his daughter ti chu alo siam ta ngia chu ti chuan a text a kan lutin kan soifia thei to don ani ama sabera chuanin heti hian Nehru-a chuan a fanu chu a shil a ka fanu ino pante ta changin pian chama thilpek thatak tak le damrei tura du sakna te idong china ama ero chu tuna ka tan na zela chang hian engtin nge chu tia ang thil chu ka pek thei te lulang che chu wang chuanin thil imamo tak mai le thil changkai tak mai shiatna le finna hi voina hianin ka hnut chhia don che ani atia apani na a chuanin toy takin thu tha han shil luam te chu ka du'a ama ero chu chung kati don chuanin mi pafing tak mai pakhat chanchin ka she chuak le fo thina chu pa chanchin chu voina hian ka shil don che ani kum sang khat zathum vel liam ta khan India rama Chinese mi hian sanga chu aron zina hian sanga hi mi inzir pe mi takle mi fing tak ani a India rama hian zirna te finna te zongin aron kala ti chuan University of Nalanda a aron zira he hmuna hianin midang te po a zirtir bok ani chu ti chuan alo thiam tak em awang chuan Master of the Universe the law of the Buddha ti a kau alo ni hial ta a India ram mun shang adung le wang te chu fangkwalin ami cheng te chanchin chu azir chianga a le khabua chuan azyak thlazela chung athil zia chanchin zinga pakhat chu voina ka shil tur che hi ani India ram chimlam hle tak atang hian papakhat chu Bihara alo kala chupa chuan kong shen kopar atanga siam hlai zet mai hi adula te chuan a hring vela tin alu chunga chuanin mei al ada tlat boka mol akenga chapau tak chuan awaka mi in enga tinge chu tianga a in thuam ti a an zo chuanin a fin na le a hriat na chu atam em awangin adula tangin aron puak ke mayang ti kha hlawa tin thil shelo zok le mi a zok te akhonga em awangin alu chunga an kalkong en turin mei chu alo da chu alo ni a Nehru-a chuan soi chhun zomin ke ero chu ka fin na te atlem ema tin chu fin na tlem tak ka nei chu ka puma a omani ngai chuanin thil dang zirbel nan mun tam tak ala ola chu wang chuan ke ang mihring fin na tlem te hian engtin nge hei hi thil tha ani hei hi a thalau tia mi ka shil te lulang tin ka ngai dana chuan thil tha le thalau thliar sang tur chuanin kan soi hau ngun te angaya midang ne na kan soi dun ngun te angaya chu tiang ani chuan thudik le thil tha chu alo chuak mai tura ka ngai thil tha tam tak kan soi to a ama ero chu he khovel hi azau ema kan hriat lo le kan la thiam lo hi thil tam tak a oma chungte awang chuanin kan hring nun hi engtik lai mai in anin om don lo ani chu tianga wang chuan chapau mai lo ila tin chu tianga thil engkim kan shevek lo chu thil thatak ani na chan a oma chu thil chu mi fing le lutuk te hia an lungai thin ani an lungai na chan min zo chuan khovela hian zirturan nei tlem to ema chu awang lungai chu an ni ti ka shil thayang che
achan chu thil kan thiam thar emaw thil kan hmuh chhuah thar hian lawmna na men lo keimah ni ah hian a lo awma chutia ang lawmna chu an ni chuanin an hmu zo vek tawh a chuwang chuan an ni tan chuan khawvel hi lung ngaih na mai ani thu tha hanin hrilh reng te pawh hi ining mai theia ama erawh chu lehkha thawnah hi chuan thil dang sawi tur hi a awm lem lo a chuwang chuanin thu tha ka hrilh che a ka fa che nia i in hriat chuanin ning mai lovin thin ur mai lovin inuna lak lu itum tur ani history kan han ena miro pui tak tak te an chan chin te an thil ti ro pui tak tak te kan lo hria a chunga wang chuan an mani ngai san na in kan khata an mani din hmuna te kan in da a an ni ang ni kan chak fo thin no pan laia john di arki inga isan thin zia le ama ang ni i chak thin zia te po kala hria a atang pui chuan misatlia te chuan thil ro pui tak an ti mo hle a an mani nun kho chhuana le an nun chau ngai to in an buai ve em a ama ero chu chung misatlia te vek chu phurna le rin na nasa takina amol ema wanga thilro pui tak ron ti in ram le nam chan chuak tu hero te an ron ni pha ta ani ram shwai tu ro pui tak tak te hian an mani ya hian thil enge moni bik te midang thin lung ne thei em tu an leya chu thila wang chuanin rampum te chuan chung shwai tu te chu an zui pha thin ani ipian kum sang kha zakwa som pasari kha kum chin chia tlak tak mai ani a chu kuma chuanin Russia a shwai tu ro pui tak mai lenin a chuanin revolution chanin chu a revolution thlen chuanin Russia le Siberia chu kum khwa atan athak dang lama khovel history ati dang lam ta hlok mai ani chutia ang chia chuan India rama po shwai tu ro pui tak a oma chu shwai tu chuan India ram zalen theihna tura tan a theih top a chwa tin mi chan hai te le mi o pe te chu a pui zel bok ani chu mishing chu ram shwai tu chu Mahatma Gandhi kan ti bapuji hi ania tuna chuan zela a om ri a ama ero chu a thil ti le a thu soi te chuan India rama mi makta doi tam tak thin lung a hne em awangin an ram an hmangai em ta na zalen na sual turin an ron thok chuak ta a chu thil thleng chu nang le ke hian kan mit nge ya kan hmu thei awangin kan van nei hle ani le enge kan ti ta kang kan ti tur chu ka soi thei hau lo mai ama ero chu kan ti mi a lo tur chu India ram ti mel hem le ti ming thezonga kho sak hi ani mi chuan thil tha le thalo thlar shan har sa ati mai theye ani a har sa reng bok a chu ta chuan thu ka ron thei cha chu hei hi ani thil eng ma hi aru ka ti lo turin thil aru kin iti emo I thil ti I thup ani ero chuanin I hlau ti na ani a chu thil thalo takani I thil ti awanga I hlau ani chuan I thil ti ka thil dik lo ani ti hriala ka du ani hwai sen takin omla mi ten an lo zui ang che chu ti chuan I thil za pui zong iti lo mai ang bapuchi ya kai shwaina a chuan thil eng ma hi thu ruk a om lawa a chan chu thil dik kan ti wang ani privacy hi chu a om tur ani meu mai ama ero chu privacy le secrecy hi kan shat pol tur ani lawa secrecy hi kan ti lo top tur thil ani hele ka thon hi asei ta hle a ama ero chu soi tur ala tam si a engten nge le ka thon pakhat mai hi atok thayang nang chu iwan neya India in zalen na aswal chuak hi imit nge in imhuwa tin inu I chan chaber ni thei hi ikyanga a om tlat awangin iwan nei hle ani mangcha phot mai le dusakna sangber ka hlana che hele khathona a main ideas te chu pakhat na a chuan finna hian chin tok le top chin anei lawa mi tu po in a fing lu tu ke mo a thiam lu tu ke mo a she lu tu ke mo a in ti ni chuan chu mishing chu mi thiam mi thil hria ni lawin mi a tak ani thil thar kan zirna le kan hriat chhuana a hian hlimna enge moni tak ka oma chu hlimna chu mi fing le lutuk mi thil she lutuk te hianin an she thiam ve don lawani mi satlia anga kan ngai te hi mi ro pui tak an ni theya mi tam tak thin lung an hne theya ni athumna I thil ti adik emo adik lo emo I she du ani chuan han in zo thin la chu thil chu arugin iti em
I thil tih chu thup I tum thinem chu tiang ani nih chuan I thil tih thil dik lo alo ni le fo thin thil dik lo kan tih hianin hlau engemawni tak kan nei a chu thil tha lo ani huai sen tak le a lang the thil kan tih hi thil tha ani fo khati zong kha voina kan zir lai chu nia ka video te in lo chang kai puya milo ngai hlut saka wangin kalom em